Tuntruma kan movie thlir ho tur hi kho pakhat Minnesota khwa vurina akhu war veka ain tana no pakhat barb chul him lo tak main apasal vap ama in hung chu enin tukver bula chuan a thu a ama chuan thalak hlui apasal ne na anin tontir lai vel thalak le khaminia anlim zia le vur tlakara khowot tak mai hnuaya an kal chwa dan vel chu amit tha alo lang war wara ataka chuan akalna tura amamo turarin te chu alang molmula apasal du thu sam te puiting turina in khal chuak ta a kum engamo zat kalta a pasal ne na anin tonna ma saber dil khang vek to lam pantum chuan in khal chuak ta a chumuna chuan apasal du thu samin apasal vap chu avathe dar don ani a motor ma chuan an thalak chu tarin khowot le vur takara chuan dil lampan chuan in khal chuak ta a heti lai hian radio a chuan vur tlak na sadon wangin mitin te pona chuak lo turin an lo puang ve mek boka mase bar pero chuan an thupuan chu sheman talo barb chu konga chuan in khal ve zela a motora te chuan vur chu atla cha so thle maya kong te po chu mu har sa so thle mai akal na tur kong enfia tumin kong sira chuan adinga amep ken chu han phar vela akal na tur a shemu mal ta tlat lo mai dilam pan no kong sha tumin a motora tang chuan a pen chuaka mase kong chu bowin kalna tur lam re renga she thiam lo tamai angai na shelawa adin reng lai chuan ral khata thil puak ri du pheshita a ataka chuan lutin thil ria shat na lampan chuan arin tlan ta top maya reilotea inte pakhat vurina akhu war vek to hiawa mu a akota chuan putar hian thinga lo eka leya chuan thisen a mubok putarin an muthut chu magati ina phok hle maya mase barb chuan konga bo thule dil omna konga ko mu the be se wanga kalani thoshil ta soksoka putar chuan dil chu anomna tlang let liam mai ni thoshila barb chuan lom thoshil pa in atha empty na zota leya thisena mu wanga har satna nei le nei lo te chu zota putar chuan sakhi thisen mai mai ani thoina lo changa barb po chu dilam pan chuan akal le ta a dila thlen chuan dil kama dingin apasal ne na anin tontir lai vel ngai toin amita mitue lo luang ta zoi zoi mai dil kama te chuan an nupa athudunin sangha ten mandun thina an khovela chuan an mani chau anom tai moti mai turin lim takin an nui khek dun war war thina apasal vap athe dar don lai tak chuan ral khata silai ri thwai mai hi sheta a barb chu athina phuta zoi zoi mai mangang takin atrak phena chuan a biruwata mei cheno panghi lau eme min dil kama chuan ron tan phei nok noka anhunga chuan putar chuan aron zui bok putar chuan Tlanchhuak atum le ni chuan akalhum to tur thu in le in telama chuan a hruai let le tho tho tur thu in alo au zui twar bok barb chuan police phone han tuma phone signal chu lo omre reng lo mai an kalson vele chuan a thil vel chu motora chuan a hlang sok soka arang theyang bera chu mun chu chua sana tuma mase motor chu vura chuan a tang ta thlat mai do thlan tur danga om tak silawa chuan putar pa omna in lampan chuan ke in akalta a putar pa chu a motora in khal chuak lai awa muta thut mai engthil nge thleng ti sha ta du wangin man mo takin in lam chu panta a in hnuai lama zukbi chuan anula mu bok kha phuar be in alo oma amoi chu te pachar be ani barb chuan zoite in ama chawina umem ti azota nula chuan alu lo bungata chuti lai tak chuan motor pani hi kota chuan anon ding dot mai putar pa nupui po chu silai humin alo tel ve to a an tong ria tang chuan anupui thu in putar chuan nula chu amana nei ti a she theita a tuna chuan nula chu tha an tuma barb chuan nula chhiar thei tur chuan dar thlanga chuan ka kalsan lawang che heta hian ka omrengania ti azia ka a motor da na lama chuan avatan let le ta a engtin nge nula chu tran puyang ti ngun takin angai to a chuti lai chuan in te lama chuan putar pa nupui chuan meichakut kor tareng chu amuta avapan nai chuan tukvera barb thuzia chuwa muchuak ta a toemo anom ve ni ti shethiamin thinrim takin putar hena chuan tukut kor nge ti azota putar chuan a hriat lo thuina lo changa ama rei vak lawa khan nu pakhat kong bovin dilpan na lam kong aron zo thu chu soita a chunu ta chu ninge yang ati a anupui chuan hlau thong takin
thil omdana shiat vei chuan engkim abuai zo ve kang ti pain asilai chu chuina pasal chu barb tha ngal tumin dilamakal tur chuan atir ta ngala chuti lai chuan barb chu dila chuan alo omreng to apasal sanghaman na mangin thangalo kam fel der to a putar lo kal nai chuan barpi thang siama chuan atla holta a vur khang noya vur tui votlu tukmaya chuan atla luta a putar nu pui chuan tuetang chuan a potchuak thei shama chutia annu pa an boy hlelai chuan barb chu in te lampan chuan rang takin atlana in chunga tlan lutin in hnuai lam kongka chu honga ma se nula bula zuk thlen chuan nula chu thir khai dia tin an lo thlung betlat mai nula chu lungai lo tura tong thlamuanin in chunglama chuan atlan chhole ta a tui chu her ho in chung chu tuin achim tir ta veka an bung ruwa zong zong chu tui chuan achi azop ta vek pona chua atum lai tak chuan putar nu pui chuan barb kuta chuan ron ka fu ta hlau mai akut hliam chung chung chuan barb chu vur kara chuan a bibole thei ta shama in chung an han lu chuan in chunga le in hnuaya nula an da na zong zong chu tuin alo chim vek to vur tui vot lutuk a atlak na wangin putar chuan vota ti to khop mai ma se barb khan tui her ho wang khan an mei to tur zong zong po chu lo chi azop vek to si putar tan po hanin ti lum ngai na talo barb chu a motor lama chuan a kir le a ma se anin nei zungbuna thlaute hre chuak ta thlat mai ari ro hnual roi vura ver kwak na lama vakalin azungbun chu mangang takina wazonga amuzo bok silo riruna takin hun kalto amit thla lo langa apasalin in nei tura asom lai le akuta zungbun abun tir lai te chu mitthla alo langa ari ro na thar le in amita mitui lo luang ta zoi zoi chuta abul hnaya putar pa silai chu muta thut mai rilruwa tumru na nen nula chu chanchhuak ngei tumin aphun ta sep sepa chuti lai chuan putar chu anupui chuan an motor chunga chuan inti lum tumin alo be vengat ngata ma se achak lowin vot alati em maya kachi theilo ka korte hi ala hu ve ka lomati a ma se nupui chuan hunan nei to lo thule atok zinga her chwa ma a anti turanti zo vek angai thuina lo changa kati tur chu ka shialom kum somin zaina ruma ka thok to a tuna in zai hi kan tan chuan police hoten nak tu zinga chuan kan chet velnan mun ma te vurina khu don wangin an mu to don hei nem ti ina soimol mola kan ti tur kan ti zo barb chu kan zong munga kan that ngal bukang ati zui ngal zata chuta nula chu hanwau zui pa in car seat a chuan a thutira chuta putar chuan asilai omloti a thchuak ta thut mai anu puina sha chuan thinrim taka tre tor torin apasal chu maya abeng ta thlor mai dil kama vakala an mamo te vati fel ngal thwai turin ati a nula chu motora phurin ain khal son ta ngala putar chuan dil lama chuan bungrori tak tak chu hnuka har satakin dil chu vathlenga anu puilo kermain engkim lo ti felman veka a thlen velia anti turanti theinan aloin puwa cha ngala barb chuan en hlatnain putar chevel chungun takin a thlireng hunrem changa mu vele in te lampan chuan a kal le ta a ma se nula chu in te a chuan a mu zo ta tlat lo mai putar pa manrua te chu dap khomin nati tak chungin akuta silai mutang chu kher chuaka apem lai te chu the ang angin athuya pona wa chwale chuan putar pa kardar thlang chu chuke in achunga radio mang chuan police phone ta a mi pani in nula an man thule ama pona takaliam ani thute chu shila ma se anom na lai chu asoi mai theilo chuti lai chuan putar pa khalo le te in barpi choron nang ching ta a thange tum lai chuan barb chuan reiman fu in a thei to pinawaya putar pa ke a tak mai chuan a chek ta a barb zok chanchu thazokin putar chuan an thil ti tum cho shil ta veka anu puya dam lo thole hetiang thil hi ti tura anor lui chin thu tele an nulaman chu ama in ti hlum alo tum to wang chawa an thlan thu te cho shil ta veka an thil ti swa chu putar chuan shithiam to in mitui tlapar chungin ama point vote ati lutuk wangin doctor amamo vezia thu te cho soya barb nena chuan azung bun bo chu pek pa in tebula achar tho soya barb po chuaril ro nem veta dewin putar cho khongai veta dewa barb chuan miril ru thatak ani a in chira thil thati aduni chuan motor chuan khwa kala police nena engkim reporta chumi nuwa damdoina kal turina ti a putar po chuan asoyang chuan ati tur thu soin khur zoi zoi chuan a motor lam chu panta a barb chu silai mu tlem pe in ain khal chuak ta a
reilotea anupui nen chuan in tokin anupui chuan thinrim tak mai hian engwanga inte chu chhuah san nge ni ti alo zota putar chuan anupui lampana baisal sal chung chuan hliama tor thule doctor pana tum tho chu soita a leya te chuan a thisen chu farnoi bok ma se nupui chuan thinrim tak main ama chu shilhrema salawa tlansan atum ni in a pule ta phiar phiar maya ma se putar chuan an thil ti a thlak tak mai chu ban sana thatur thoina lo chang leta ma se nupui chuan ton hun tha chu chana tum lo thole dilam chu an pan wata tol thoina lo changa putar chuan eng po chu ni se ama zaiturin doctor anom ngei don ni ti achangim ti alo zot let ve thunga an thil ti lai chu ban san turin alo thlem ve thung ala tlai lowa engkim an chin fel tur thote putar chuan a soya ma se nupui nara tang chuan thi sen alo farta zoi zoi mai he mun hi an chwa san chuan a thi tur thule a pasal chuan kalsan tumani tia a pasal pulet pa chuan silai chuan a tin tamaya chuti lai chuan barb chu dil lampan chuan a kala a motor omna wa thlen chuan a mitthla a anaw pai lai vel ngai to chhuakin damdoina anaw pai achiat lai vel te chhuakin a pasal chuan engkim a that vek tur thole hun tha lo in her chhuak anga nawan la pai le mai tur thuin a hne molmola police hoten awmna an chia the nan barb chuan a motor chu halta a kho chu police ten an lo mu the na na ti ni relotia police panhi hian lo thlenga barb chuan thil omdan a lo shilfia zungzunga anni po chuan puyan tum thuin an hnema an pathum chuan in te lampan chuan an kalta an va thlen chuan putar nupui kar chu loading reng to kongka chu roin the hong thuaya putar nupui chuan police panhi choron kap ngal top top mai an panhi chuan an thingala bar po chuan lo ka blade ve in venan akea chuan lo ka blade ve a chunu kar phena chuan biru in achunga chuan putar pa ruang chu lo let reng mai anupui chuan alo that reng to lo ni in phen lama chuan barb chu awa biruta a chunu chuan in chung chu silai chuan kapin in chung chu chimta a barb chu ni khoshelovina tluta a ni khoshelova omlai chuan a pasal boral ta chu mu in jing chu lo siam saka dokan bula thutlai chuan adam lo wang chuan athita dai mai alo har chwale chuan nula bula chuan phuarbe in alo oma nula ming chu liani ti shain engtin tine mo barb chu atal chuak thei tamaya Tlanchhuak na turan zong kwal ta a in hnung lama chuan chhuak na turim chang chu mu ma se meichia chuan alo mu man kongka chu kal tatlata barb chuan a pasal thoro chhi angin awap chu dila thedar turin acha thu chu angai to rau rau chu mun chu an hun lim om tak tak an man na mun ani si a atuk zinga chuan putar pa nupui chuan a pasalin ain zeina turatana puan in alo saksa chuan a hruai ta a achunga chuan Thlak na turatana in zaina dokan remfil savek chu lo oma chuta chia chuan bar ple lia ti chuan chunu chuan liai thin chu zai chwa tumani ti an ri thiam ta barb chuan li ai chu kaltira ama thin chu la jok turina ti a ma se bar pi taksa chu atang kai to lo thu soin li a chu khuma chuan phuar turina shila barb chuan li a chu ngoi rengin in zaina dokana chuan phuar betin nget lo taka phuar pa chuan li a chu thingbung hi arukin nakina atal chwa theina ta na pe a phuar zo chuan chunu chuan barb chu kapa in zaina kalpui tur chuan ache ta sok soka ma se barb chu lo tho chuak li in chunu chu aron nam sondora bakche ina vit ta shroi mai na satakin anin swal ta chiam maya anin swal vel chung chuan puanin chunga anlal trin chi chu tla in puanin chu kang kai ta nupani in swal chu pona ron let chuakin silai le tla chonin chu putar pa nupui chuan silai chu man fu in barb chu ka han tuma ma se amulo om to si lo wang chuan thinrim takin barb chu hnuk ta ama a barpi vur ver kwak a pasal tlak na lama chuan barb chu anuk pheita chia mai puanin kangkara chuan li a po chu barpi thir pek mang chuan lo tal chuakin pona aron chuaka ma se hlo om chu la kyang mai lo barb chuan li ai chan chu atum ru ema wang chuan mechike a chuan chain lo veta vur ko a chuan hnuk lut ta lia chuan barpi chan chwa tum chuan awatlana ma se vur tu ya chuan an pani chuan an lo tapil man to barb chuan apasal du thu sam ti hlotlingin awap chu vur chunga chuan a the dara liai nun chanim nan thamuang takin anun a hlan ta ni lia chuan vur kara chuan barpi te nu pathalak chu charin ak tha ngoi rengin chu mun chu kalsan ta atopa chuan barpi te nu pahlim tha an no pan lai hlim tha lo langin chu dil vurina khu war vek muna ngei chuan hlim takin thalaka kan mu angeya anom dun lain movie chu alo top ta ni